Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Lalpa chu fakin omro se voina kan thu soi tur hian inuna danglam na thlen tir ngai ka bei sei kan thu pui tur atan chuan I trong kam chuka hne na ti kan mang don ani pathian hian hne na chang tur le tlom tur a ruat bi ka nei lova mi hring te hian lo ti ve tur kan nei a kan nuna hian hne na kan chan theina turin pathian in rom han na anei sa hrim hrim ani Johanna le kathon pakhan na bunga chang lia pathian hrin to phot chuan khovel ngam zel sia hi ani khovel hne ngam na chu kan rin na hi ti thu kan hmuwa pathian in min duan dana hian har satna atanga har satna bok ma chon turin min hruaya tum lova hne na tangin hne na danga min hruai zela du ni fin na konga le mi hring din huna po pathian le mi hring du sakna chang zel tura thang len tur kan ni lal e suwa ne na leng don tur hian chin chen na dang lambi kan be se thina ma se chu chu kan mo ber ne lo piang tha ro ten chin chen na a thak tak cholo boi pui ro se ke ni ring tu te chu chin chen na roi kan ni lova ke ma ni zokin chin chen na kan hu che zok thin ama ring tu te chu he chin chen na hian a zui zel thin chu wangin ke ni chuan chin chen na kan zong lova ring tu te chu chin chen na hian a zong zel zok thin ani pathian hena chin chen na min hmu tir turen kan dil tur ani lo a thuwa min pol thin turin kan dil tur ani zo tir ko pola chuan fing lo taka om lo tur le pathian thuangai chang thin turin min cha ni kan bible thu jek te hi pathian thu ni a adu dan kan hria theinan chuan a thu kan siar fo poimo thil mak le chin china dang kan mamo lo pathian hena po kan dil tur ani lo lal e suan de na leng don tur chuan puitlin na kan mamo em a puitling tur chuan ke ma ni mi hring lamin the top kan chu ve ngai tai ma taka the top chu kan pe lo wang hian Christian tam tak te ro chuan the top kan chu lo thina kung ol sam le nuam jok an zong mai thina ni kung ol sam le nuam dang om lova chanchin thathu chau hi kan ta na kong om chuna ni a chu chanchin thathu chuan ni tin kan in chun kha atul ani ring tu te chuan bible kan share thina kan ti tura ni wang chawa chiar ne lovin kan thin lunga pathian o hra thei turin kan in bo sayanga a o kan ngai thla thin turani thin lung in hong takin lalpa thu soiro kalo ngai thla e ti in pathian thu mangin kan in chung khat thin turani bible thu in ziak chiara du tok mai thin ring tu tam takan oma thu in ziak phe na tharau thianghlim na tho kan mu theinan chuan thuk zoka kan zun lu fo poimo chu tharau thianghlim chu kan nei phot chuan kan nun zong zong lo dang lam do na pathian thlir na tlanga tangin engkim kan thlir thayanga ama ang turin kan tong ka chuaka po dang lom na alo thleng do na ni ko ran tam takin kan ti fo lo lai han sui chu ka duwa pathian faka kan choi moi na le athu kan boi puina in buk tok lo chung chang hi kan ngai tu anga yem rong bola kan kalna mun tam taka hian he in buk tok lo deuh hi ka mu nem em a abik takin thalai te zinga atam hle mai darkar engama zat pathian faka zai thei tam tak hi athuwa in chung khat ngai mi lo Christian an ni chumi wang chuan pathian choi moi hi a thalove ka ti na ni lo ke ngei po pathian faka choi moi na hun kai soi thin tu ka ni nima sela athu hian pathian kan hne na om ti min shet fia tira chu chuan ring tu pui tling ni turin min kai suai ni choi moi na le fak na hi chu pathian hne na kan hlan ve thei thilani a athu ero chu pathian in hne na pek che ni nasa takala min choi moi na hlan thin mai la pathian thui ngai sak lo ani chuan inun chu sualin an he thuai do na ni pathian ni a biakina kalin pathian fakin kan choi moi thina tho tan ni tanga kar top thlengin sualin min hne le mai thin a chan lian ber chu
fakna hla kal tlang chawa pathian kan hriat wang ani chu tiang Christian chu tam tak anom ti ka hria pathian thu chuan ati rin thu om alo ti a apoimo ber le lai mo ber chu a thu hi ni lal i suan setana alo hne to ang khan a thu mangin sul kan hne tur ani efisi bungruk chang som pasaria pathian thu chu tharau ngun na mani thu kan hmuwa setana kan lo be na tur chuan a thu hi poimo ber ani thupuan bung khat changa khua le tu ya le a pathian le apa lama pui thiama min siam tu hne na ani ama hnen nge ya ro puina le ro rel na chu chatuanin omro se ti in kan hmuwa mi tam tak chuan pui thiam kan ni na lai chau hi anda poimo thina a khua le tu ya min siam ani ti hi kan hria tangai pathian khua le tui kan ni to wangin engkim chunga thune na pek kan ni a nan na chi rang rang le re theina te min phuar tu har sana tin reng ta chunga hian thune na kan nei to ni lal davida khan pathian fak le choi moi nu ma ti em em a chu ti chung chuan I thu chu ka thin lunga ka khol khoma alo ti a pathian choi moi lam thin davida kha Goliath ha be ya tilhum tu davida tho kha ni chu wangin ring tu ta hian choi moi na hlan chungin athil ti theina kan in thuma poima pui thiam kan ni na ba ka pathian khole tui adu sak zong tak kan ni na hi kan wong nung reng tur ani pathian in riak min thi na konga ke pen tur hian zirtir na kan dong tlem em thin ama choi moi tura siam chau ni ila chuan e vile adama kha van rama ama choi moi ti ro pui turina da nge yang he leya eden huana om tira mishing te ra chhuat turte in thla punga atana na thok tura siam te kan ni pui thiam kan ni na zona kan rong bol na hian van lam nen minin zom tira atana na kan thona rong bol na ero chuan khovel le van lam kan in zom tira ni apani hian poi mo lo om lova ain buk tok le fel taka kan kalpui a thul ani pathian thu hian kan nu na thlak dang lam thina pathian thu in chung khat tur chuan kan in zir ve ngai ni trong trai sak be sein mi tam takan local thina thlarawa an than len theinan trong trai puin ron ngen thin voi khat lek kut ngata in trong trai sak hian than len na thlen thei lova thlaraw lama puitlin na le than len na hi chu muang changa kan nei turani mihring hrisel pa ngai tak chu kan hmu lo hlanin an lo thang len mai thina chu tiang deuh chuan kan thlaraw nun po a hrisel ani chuan alo puitling mai don ani pathian kan hriat thena kong om chun chu a thu chau hi ni a ring tu ten ka ngai poimo tur ani johana bung khat chang khata ati rin thu om thu chu pathian hne na om thu chu pathian ani ti kan hmuwa thil dang zong zong om ma hian thu om ti kan hmu chanchin thabu rang ranga hian lal I so lo pian na tangin bulan tran thina johana zia ka ero chuan abul ber thu atangin ron tran ani chang thum na engkim maza in ama siam ani thil siam zong zong hi ama siam lo engma om lo ti kan hmu le a engkim mai hi ama kal tlanga siam ani tui puite tlang sang takte van theng reng zong zong te le thil nung tin reng te hi thu kal tlanga siam ani hebrai bungli chang som pania pathian thu hi nunga ti zia kan hmu ang khan nun na chu thuwa a omani na khir tak tur mithi mai tur po in a thuwa hian nun na a hmu thei ni sam number za som ko chang za sum thuma I thu hrit fe hian mi ti enga mi mol ta chu a hriat thiam tir thin ti kan hmuwa kan nuna hian eng alo thlen theina tur chuan kan thin lunga a thu alo lo ma sak angai ni bible a hian thu tha tak tak in ziak ma se ki ma nia aron lo lo chuan ama maya om hian e na thlen thelo marka bungli chang som palia bu chi the tu chuan thu chu a thi ani ti in thu chu a chi ani zia kan hmu bu chi po hi do kana kan da mai mai chuan
kum tam tak nuwa po ra a chu thei ngai don lo ani lei tha a atla ka nga ya lei tha chuan nun na ane tir dona chu tiang chia chuan pathian thu eng hi alo lan chu theina tur chuan kan thin lunga alu phot angai ni bible chang bel taka thim hi thalutuk ma se kan thin lung chunga lu lo chuan om zia nei lo ring tu tam tak hian bible chang hret na maya an du to ka midang te hena an thil chong le thin hriat bel na maya hian kan du tok tur ani lawa chik taka kan ngai tu zui a tul ani pathian thu kan chhira ni po in a tha hle mai ti sa tle mai lovin kan thin lung chung ril bera thlen the nan kan ngai tu poimo bible moi le chang kang tak man to tak le ma la a chunga thu te hi ita ni ngot lo a chunga thuin ziak te hi kan rin tak zeta kan man chuangai thin rin na nung nen kan ta ni tura kan la lunga ya thutiam zong zong te po hi kan ta na thutiam ani ve theina turin kan ta ani ngai ni Johana bungruk chang somruk pathuma tinung tu chu tharaw ani ti sa chu engma atlak tlai lo in hne na thu ka soi te hi tharaw ani nun na po ni ti thu kan hua pathian thu kan thin lungin a lo don son hian nun na kan lo dong song ti na ni mihring ten kan lo ti ve tur poimo tak chu athua kan in chun kha veka kan ta ni ma chuan chik taka kan ngai tu thina poimo kan ta ni to chuan pathian thu hi tu man min lak sak the to don lo ani ring tu tam tak hian mal min som tur te kan ta na thok tur te in pathian hena kan dil fo thina min ti dam tur le min ti hausa turin kan tong trai na chu pathian ne na kan tho dun na adu dan le arem ron na anga he khovela na a tho the na na min man na tur ani jo so bong song poriat chang ne le chang thuma tin Israel a thla te zinga chuan an chan pol le sem ve lo nam sari an la oma ti chuan jo suan Israel a thla te hne na chuan lalpa in thla tu te pathian in a lo pek chu ram hi eng chen nge lo lova in lamon don le atia ti kan hmuwa nam than chua som pani te zinga khan nam sari te khan an chan pol an mu ve lo ani an chan pol an mu lo wangin Joshua khan pathian hne na adil sak ngot lo ti kan hmu ring tu tam takin ti dam na kan han chang thei lova lalpa enga ti nge min ti dam thei lo ti in pathian hne na kan tong trai the Joshua ero chuan lalpa in thla tu te pathian in lo pek chu ram hi eng chen nge lua lova in lamwan don le ti in nam sari te kha hawani an chan pol ni to sa reng kha pathian hne na dil ngai to lo an ma ni zo khan muang lova an lua atul mei zo ka ni pathian in min pek lo wangin har san na kan to ngai lo min pek to sa kan lo don san lo wangin kan boi thin zo ka ni pathian in min pek tur thil zong zong hi min pe vek to kan nu na tlak cham kan nei fo na chan chu nam sari te an chan pul lua tura an muang ang khan kan chan pul chang turin ma kan lo la lo thin ani nasa taka kan dil thin te ban sanin lal i suwa kan chan pol om sa chu lua turin rin na nung nen malam kan pan turani ima a ita tur om sa to lalpan ita ni ati chuan ita ni to ti ringin nei nga mang che pathian in mala som don che ati dam don che ti in thu ti mom hau lo efisi bung khat chang thuma kan lalpa iso krista pathian le pa chu fakin om ro se ani chuan van hmuna te khian Krista a chuan tharau lam mal som sakna tin reng in mal min soma tin kan hmuwa mal som na dila chong hei mewa tong trai atul to lo lalpan mal min som don ani tin kan tong trai jok tur ani apa pathian thu chok asoi chok thin ang khan ki ni po pathian thu om sa mangin kan tong trai thin tur ani lalpa thu anga kan au chho chi hian athil ti thi na in na a thok thei thin ki ma ni ngai dan mai kan soi chho fo chuan pathian thu keima ania anung thei lowa pathian thu ang zela kan soi chho chuan pathian du dan le thlir dan kha keima ania alo nung don ani ring tu te hian tur na sa riawa in sia in mani in khongai na ne kan tong trai thina chu chuan kan har sat na aching fel ngai lo atuar tu nia in sia ten engma an nei ngai lowa rin na nung khon war le atui nei ten an hne na pek to sa
an lua thin kum som pani zet thi put kha lali suwa pon mora khoi wanga damani lo mitam taken lali suwa pon moran khoi lui luya tu manan dam pha ve reng reng lo kha mai chia khan apuan mor cho po dekila ti damin ka mayang ti ril ru put wang chowin lali suwa ti dam na changa ka fanu irin na hi dam pui ni e ti in lali suwa na rilani thu fing te bung ruk chang nia i tong ka chhuak ai oka i tong ka chhuak in man che ni ti in kan hmuwa har sat na thanga kan oka ni chuan a thiam ro ber chu keima ni hi kan lo ni thin kan tong ka chhuak hian thila ti thei zia hrelovin kan du kan soya mal som na le ti dam na akeng ti hrelovin kan tong ka chhuak hi kan fim khur lo thin ani chu chuan kan thlarau nun awa chau thin puitling ni du chuan enge i sui thina enge i ka tanga chhuak thin ti hi i ngai tu chen nga ya pathian thu ang zela i thu sui tu ra piang i siam rem apoi mo em ani nasa taka pathian choi moi thin mi po ni la rin na ko nga mi puitling lo tak kan ni thei puitlin na tak min pe thei tur pathian thu hi thil dang zong a in kan da sang ber tur ani keima nia pathian thu kan chhun kha theina tur chuan bible hi kan chiara kan sei chu fo angai rombung som chang riata ani le enge soi thu chuan an hnai che ika le i thin lunga pom ti in a soi ni chu rin na thu kan hril thin hi ni ti in kan hmu pathian thu kan puan chua hian atira chuan thil ti theina anei ngal mai lova a thu kan chiar hi kan ka tangin omze nei lovina chuak mai thin ma se voi tam tak kan puan chua voi tam tak kan benga rik chuan kan rin na lo ti chakanga chu aya tam kan puan chua zel chuan kan thin lunga alo khat le manga chuta chuan pathian thu chuan thil ti theina alo nei tan do na ni mel man ha tho zong do dal the tur khopin thil ti theina thuam ani tuang ring tu tam tak chuan atira tangin pathian na tho mo hal mai an bei sei thin an be dong fo thi voi tam tak kan puang chuak anga nasa taka kan be nuwa pathian thil ti theina kan modon chawane efisi bung thum chang khata kan lalpa iso krista pathian le pa cho fakin omro se ani chuan van huna takhian krista a chuan tharau lamal som sakna tin rengin malmin soma ti thu hi atira chuan ke ngei pu in rin har sa ka ti thina tuna chuan ka thinlunga pathian thu khat to malmin soma ni ti min hril chuan lom takin mal som ka ni ti kapom mai ni mitam tak chuan kan rin na ti chak lo vek khopin kan tong trai thina kan lung oi lo na thu te soin kan tong trai fo thi lalpa hian englai pu in min ngai tha kan mama zong eng kim min pe to ni ti ring chunga kan tong trai pui mo ni setana hian kan mi hring pui te laka in hnem na zon hi adu berania pathian ang chunga kan tlo lo zet lo chuan kan ta na hmun atangin kan chuak thengai lowang keile ka chung te ngei po hian sum le pa ya har sa na kan tok thina kan mi hring pui te a ne lovin pathian thua ka tlan lu thin chumi zara chuan chan chhuana ro pui tak kan chang thina ni kan mi hring pui te chuan sum le pai tam tak min pe thei ma se top china nei thina lalpa ang chunga kan tluk lu chuan voi khat ma tla chamin kan om le to ngai lowang sam sum thum pakwa chang khata kale hian thil ka ti sualo na turin ka om dang te hi ka veng thanga mi sok sual te ka ma anom chung zong ka hi mui phor na in ka phorang ka ti a ti kan hmuwa davida hi na taksa om se adu ang takina tong chuak thina a in nga na hre chiang em ani sual tam tak hi chu kan kam chuak atanga lo in tan ani thin keini chu pathian thu kalin kan tong chuak thina thil kan ti sual thina bul ber chu kan lei kan ven that lo wang ani sual le ram hoi te laka kan him theinan kan ka hi mui phuar na kan phuar apoi mo ni ring tu te tan hne na nun nei hi apoi mo em a nima sela a har sa lo te kan hriat apoi mo i hne na te i dam na te i ho sak na te chan choi om na te kha i tong kam chuka khan om vekani kan nuna har sat na lo thlengani poin chu kan har sat na chung changa chuan eng thil nge pathian thua in ziak ti kan zong chuak anga a thu puang chuakin
kan harsat na kan ching fel thei don ani lali suan thei pui kunga haulum tum khan azir tir ten makan ti em ema engti ziang e thei pui kung hi voi tak mai ti in lali suan zota ani chuan an hne na ti tak ma vin ka hrela cheu rin na in neya in rin hlel lo chuan thei pui chunga tiang chang hi in ti lawanga he tlang hne na po hian lo in son la tui fin ria ta lo in pai ro in ti chuan in ti ang chuan lo omang ti in rilani lali suan thei pui kunga haulum ang chi hian keini po in thil ti theina nen kan na tin reng le kan harsat na te hne na thu kan pe ve thaya rin na nung nen pathian thu kan puan chua hian chu thil ti theina chu alo chak thina ni achang chuan thil ti theina nen pathian thu kan puang chuak ve thina a hnu loka kan tong kam chuak vek mangin kan ti hlum le thin kan tong trai na in om zia nei lo thi lali suan kan thu soya piang kan nei thei ti min hrilangin kan thu soi tur hi kan film khorenga tu lani kong tin renga ring tu te tan hne na hi tiam sa ni lali suan dam lo ti dam don khan angin ngai lova thu a pe thin ti kan thria voina hian nat na tam tak inei ani mai thei inat na chunga thu pe turin thil ti thei nei nei ni kan le hian hne na kan puang chuak anga kan dam na le kan zalen na thu kan soi chuak tur ani ichan pual tura ruat sa kha i lu hun to thil ti thei na nen ita tura ruat sa chu ichan thei nan thu pe yang che i tong kam chuaka khan hne na oma ngoi ringin om lo la pathian thu puang chuak fo la hne na thu soi thin ang che